Division clear to te chibai ule BC vanun moi kani a Serchhip Vangkhua I lo ngai thlang u Serchhip damdawi in kawt-a sample lakna le Rapid Antigen Test hmanga sample enfiahna chu Vawiin atang ZDU Building-ah sawn niin Serchhip-a hmuhchhuah te phurhna atan hi bialtu MLA chuan thla khat atan pawisa rawn man bawk COVID-19 shileng meka Serchhip-a sample enfiahtur te hi Serchhip damdawi in kawt-a mock house a sample collection center chiamin sample te hi lak thin ani a helai hmun hi damdawi in kawt mai damlo ten mai baka mi puinol puin an paltlang reng ani awangin Serchhip chelai pol te chuan nimin khan Serchhip-a health department ho tu te komin helai hmuna sample collection center son dan tur chungchang hi an soipuya health department ho tu te chuan an ma ni lama hmun rem chang an nei to lo thu an lo soi awangin Serchhip tui khwa venga tanga tui zem du kon panna ZDU subheadquarters Serchhip building chu sample collection center atan hian dil ni in an ni hian an lo phal sak ngala nimin khan a hmun ma hi siam remin Vawiin khan helai hmuna hian sample lak le Rapid Antigen Test hmanga sample enfiah hi kalpui ngalani Serchhip chelai pol hian Serchhip District-ah sample enfiah shi an kai ti hmuhchhuah ani hnuah CCC le an mani en kol na tur a hruai na tur motor in dai lo na chungchanga Serchhip bialtu MLA pulal du oma podor ngalin ani hian thla khat chhunga tan motor manna le driver lo man turin cheng sing thum aron ro man ngala hemi atan hian motor ngai to ngal ni in Serchhip dar nang venga cheng pulal shat lu chuan a motor sumo chu tho ngalin ama hian a khal ngala nimin khan sha tur poimo te health department ho tu ten an shil nu a Vawiin khan na hi a thok tan ngal bokani Tunlai-a Vawk nat na leng mek African Swine Fever awangin Serchhip District-ah Vawk somli zet a thito a khoparuk chu infected area puana ni to bok Serchhip DVO Dr. Arlal Makthanga hne na changa thu kan dondanin Tunlai khan Serchhip District chunga khoparuk te chu sarkar chuan Vawk shileng mek African Swine Fever awang hian infected area a aron puanga hengkhwa te hi ahma lama ASF awanga Vawk thi hmu to na keitum khwa ba ka thenzol chiatlang wancheng te New Serchhip le East Lungdar khwa te an ni a Serchhip District-a ASF wanga Vawk thi om ti fia masak ber keitum ha chuan shilen chhochan tira Vawk thi pakwa te bak thi bel an la om lova Tunlai khan East Lungdar-a Vawk som paria thito in Thenzol-a Vawk paruk chiatlang-a Vawk pali New Serchhip-a Vawk pahnih le wancheng te a Vawk pakhat a thito a heng Vawk thi te sample an lak laboratory a endik na a ASF shikai an ni ti fin fi ani a April ni khat sang ni som ni pakhat atang khan Serchhip District chunga ASF wanga Vawk thi za thi somli an tingta a voina Vawk thi pakhat a ombel le bokani Dr. Arlal Makthanga chuan ASF wanga Vawk thi omna khwa le venga hian lungsen lama ASF shileng wanga Vawk an thi puk anga thi puk an la om lawa wangin mipui tan chi aina tur a omri lawa an sha thu asoya East Lungdar Vawk thi te po hi khopona Vawk vulna hmunami ani thu asoya ran vul tu te chu an ran en koldana an ran ten shi an kai lo na tura an fim khur angai hle ti asoi bok heti lai hian Serchhip District-a April ni khat sang ni som ni pakhata changa Vawiin thleng khan an thi chan shiat lawa Vawk thi song pali a om to a kang hun sau ta Vawk pakhat Serchhip-a paruk not van lai phaya pahni chekona pakhat buang puya pathum le lungkola pakhat te an ni Sarkar lai puirwa manna angin NFSA hnuaia AAY le PHH Card nei te hnena PMG-KAY kaltlanga bu fai a thlona semchhuah me kani Sarkar lai puin ramchunga mihar sa te hnena me thla le jun thla a athlona bu fai semtura rwa manna asiam angin Serchhip District-a po PMG-KAY hnuaia hian National Food Security Act NFSA hnuaia AAY le PHH Card nei te hnena tunkar atang hian a thlonin bu fai semchhuah me kani a Serchhip DC pusi zadai lova chuan a thlona bu fai sem tur hian April ni som ni sang ni som ni pakhat malama ration card nei te a huam thu soin AY hnuaia ration card nei le PHH ration card nei te hnena bu fai hi a thlona sem tur ani thu asoya hemirwal hian me thla atana ration bu fai po pek chhuah me kani bok AY ration card nei te hian ration bu fai hi thlatin kg somthum panga chu kg khazela cheng thum hisapin an lei thina heiba ka hian mi pakhatin me thla a hian kg nga zel thlonin an don bela PHH ration card nei ten mi pakhatan kg a cheng thum hisapin kg nga zel an lei thin ba ka mi pakhata kg nga zel thlonin an dong boka apa nga ya PHH card nei ten cheng som panga hisapa kg nga an lak thin ero tun thla a hian semchhuah ani lo thungani
PHE Serchhip WATSAN Division Tunlai-a Vawk te chuan Serchhip District-ah COVID-19 shileng mek do na atan Vawiin khan cheng sing sari sang sari zanga chu Serchhip DC hena an hlan. PHE Serchhip WATSAN Division Tunlai-a Vawk te le Serchhip East Lungdar le Tlungvel Sub Division na Vawk te hian COVID-19 shileng mek awanga harsat na thleng meka shileng do na atana achul anga man turin sung le pai an rem chan ang an tho khoma an sung tho khom cheng sing sari sang sari zanga hi Vawiin khan Serchhip DC officer SDU engineer Samuel Elaral te chuan hlanin additional DC pulal wan sang ral te chuan alodonga Serchhip PHE WATSAN Division na Vawk te in pek na ro pu ti thule COVID-19 do na ngai to na an seng chulom omati thule an fak om thu alo shila mi te ta na luang chuak nun an nei hi pathian in rullet ngei aring ti alo shil bok PHE Serchhip WATSAN Division Tunlai-a Vawk te hian ni kum khan COVID-19 shileng awanga quarantine center sang om te tan achul anga man turin cheng singa chu Serchhip DC kuta an lo hlan to bokani Nimin khan Serchhip District-ah COVID-19 shikai mi panga hmuhchhuah ni in Vawiin khan shikai hmuhchhuah bel an om le bok Nimina Serchhip District-ah COVID-19 shikai hmuhchhuah te hi Rapid Antigen Test manga sample enfiahna somli pakhat atangin heng shikai te hi hmuhchhuah an ni a Serchhip marvenga nu pakhat le afa te pahnih chu shi an kai ti hmuhchhuah ni in taksa a shikai lan chhuahna nei awanga an sample enfiahna an ni a nimin ve khan not van lai phaya nu pa pakhat chuan shi an kai ti hmuhchhuah ni bokin taksa a shikai lan chhuahna nei an ni bok Vawiin khan Serchhip-a sample enfiahna atangin shikai pahnih hmuh bel an ni boka New Serchhip Vangkhua mi ni in Tunlai-a aizol lama tanga ron ho ni a hriat ani a taksa a shikai lan chhuahna nei awanga sample enfiahna an ni shikai hmuhchhuah pakhat hi Serchhip chan mari venga mi ni in no pang ani a Tunlai-a anu le pa te shikai hmuhchhuah to an ni thung heti lai hian mi som pakhat te chu an ma ni enkol na hmuna tanga chhuah tir an ni vele bok ani Supply Department ho tu te chuan Mizoram supply kudam sang bu faidin mun a thatok ti an soi Vawiin khan Supply Minister Pukelal Rindiana Hovin Apisha as Supply Department Officer te chuan COVID-19 shipui leng mek kara Mizoram mi puiten bu fai an santur ang pangai taka an hmu theina na malak dan tur an soi hova he huna hian Supply Department in nasataka monsoon stock akal puya wangin tuntin huna chuan Mizoram hun sanga supply kudama bu fai awm thatok ti hitar lan ani a tun thla kal lai mek mei sang ni somni pakhat chunga bu fai sem chua tur kwata po Director FCS NCA in May ni sari sang ni somni pakhat khan allotment ti chuakin retailer tin an kwata cheu ahun taka an lak chua an sem tuan thei chuan COVID-19 shileng wanga bu fai har sat na tok an omlo tura ngai ani ti tarlan ani May sang ni somni pakhat kwata semrual hian PMG-KAY Tunlai-a NFSA beneficiary AY le PHH beneficiary tin kezinga cheu athlona an hmu tur po semngal ani don thu tarlan ani bok bialtu MLA le Supply Minister Pukelal Rindiana chuan abial chung khopatni a COVID-19 shileng kai noya achul anga manturin motor arwa mansaka serlu bialtu MLA po in Vawiin ve khan bil khotlir PHE ambulance ahlan bok Supply Minister Pukelal Rindiana hian abial chunga COVID-19 shilek mek kai noya achula piang an manatan sumo hi Vawiin khan Scholarship Joint VC le Bairabi Joint VC te hnena ahlana sumo hi bialtu MLA I o in MNF Scholarship Block President Pulal Zommoyan Scholarship Town Joint VC Vice Chairman Pusi Ro chuam loi le Bairabi Joint VC Chairman pu arlal fak omatne na chabi pe in hlana ni heng sumo te hi pakhat Scholarship tan le pakhat zok chu Bairabi lamta na ruwa manani a diesel manatan cheng sing khat ve hlan an ni ba ka driver lo turpo Scholarship bialtu MLA hian atum vek don ani heng sumo te hi COVID-19 shilen zwal laya abial chung mi puiten changkai taka an man abe sei thu bialtu MLA chuan asoibok serlu bialtu MLA pulal rin sang ral te po in Vawiin khan COVID-19 shileng do na konga abial chung bil khotlir primary health center thok tu te thuam chaknan MLA local area development scheme manga ambulance arwa mansak chu ahlana COVID-19 shileng do na konga dam lo phur kwal ngai te ramri naya screening point a COVID-19 kai hmuhchhuah te COVID care center a phur chhonan te ba ka khotlang thechel na konga na thonan MLA ladies mangin ambulance tu ruwa man ani thu asoibok
Mizoram Sarkar School Education Department chuan kumsang ni somni pakhat atanga sang ni somni pahni academic session atan class zongzong pre-primary atanga pol som pahni te chu siat tirna dang ma chu class kal lo chunzom tur ani thu soin a thei chinchina online class nei phal ani School Education Department hian mi puite himna tur le COVID-19 awanga lockdown hnuai class nei chan le dan tur chungchanga nimin khan thu chwa siamin academic session sang ni somni pakhat atanga sang ni somni pahni tharatan class zongzong pre-primary atanga pol som pahni te chu siat tirna dang ma chu class pa ngai normal class a spend vek turin anti a normal class khai lak chungin a thei chinchina online class nei pui phal ani thunga hemi atan hian school admission chu online system mangin ti thei ani ang school le zirna in dang te point online class nei dan turata na prescribed norms tu ulukta ka zom vector ani a rei tak taka online class nei pui le in lama zir tur tamlu tuk pek lo sham tur ani anga sarkarin adwan ang nilo syllabus subject emo le khabudang engma zirbel pui phal ani lova he thu pek bo chia atilui an omani chuan dan anga shem thei an ni ang Hebaka hian School Education Department thu chwa chuan SCERT in abuat sai 4-week alternative academic calendar for elementary school in Mizoram 2020 to 2021 chu elementary school zongzong tan normal class suspend chungin mantur ani thu atar langa MBSE buat sai Week Based Plan for Secondary and Higher Secondary School 2020 to 2021 chu Secondary and Higher Secondary School zongzong atan normal class suspend chungin mantur ani thu atar langbok hebaka hian school hostel zongzong thupek dang chua ma lo chuan kharvek tur ani bok Central YME chuan COVID-19 shi wanga thi te song bol dan tura duan chu a thei chinchina zom turin an hnuai YME sub headquarters group le branch te chu an ngen Niming Khan Central YME Office Bearers le Medical Operation Team MOT on COVID-19 te chu Central YME Committee Room a chukhomin COVID-19 wanga thi te ruang song bol dan chungchang arwal khaizo ka kan kal thei dan tur an soi hova hemi chungchanga kumin March ni somni panga ADMNR Department in SOP alo siam to zulzuin veng le khwaten rual khaizo ka an kalpui theinan in kai shuai na siam ni in a thei chena Zom cheu turin sub headquarters YME group le branch YME te chu an nge nani Central YME thu chwa chuan COVID-19 wanga thi damdoi in a song bol vek to nuwa kwanga da to chu a hlom to lo ti tar langin natna dang wanga thi te ang thovin za takin le hola win Zaom takin in le hola vuina hun man thei ani ti antar langa kwang boy pui tu ten glove le mask wo ahim tok ti tar langin full PPE hakher angai lo thu le mi thivui tu po in full PPE hakher ngai lovin mask wa mai atok ti antar langa mi thivuina a hian sarkar SOP zom tur ani ti antar langbok Nimin Khan Mizoram sample sang khazakwa somruk pakhat enfiahna in COVID-19 shikai mi za somli pali mubelle anni a ZMC laboratory eroti fai ani awangin sample enfia a omlovani Nimin Khan Mizoram District Shangshanga Chunet Laboratory samples and his songa pakwa enfiahna in shikai mi pathum hmuhchhuah anni a heng shikai hmuhchhuah te hi sia ha Serchhip le Lunglei District a mi pakhat thevanni Nimin Khan District Shangshanga Rapid Antigen Test mangin sample sang khazasari pahni enfia le ani boka heng atang hian shikai mi za somli pakhat hmuhchhuah anni a anjinga mi somriat paruk te chu Aizol District a shikai hmuhchhuah anni a anjinga mi somli pahni te chu shikai hmuhchhuah to nen in kom nai na nei anni a midang somli pali te chu shikai na shiat lo le chui zui ngai an ni thung Nimin Khan Champhai District a shikai mi somthum pahni zet mu ni in anjinga mi somthum te chu zo khothar khwa mi te ni in shikai na shiat lawan ni a midang pahni hi bairabi atanga bo fai phurakal an ni thung Serchhip District a shikai mi som pahni mu ni in Serchhip District a shikai mi panga mu an ni a Longklai District a mi pathum Mami District a mi pahni le Siaha District a shikai pakhat mu an ni bok Vawiin thleng Khan Mizoram a COVID-19 shikai hmuhchhuah chu mi sangriat za somsari paruk an tling to a Vawiin Khan shikai zinga mi somriat pali te chu enkol dam le ni in heng te nen hian tun thlengin shikai mi sangruk zahni somriat pariat te chu enkol dam an ni to a hei hi shikai hmuhchhuah atanga chutin za somsari panga point pariat ani a tuna hian shikai enkol lai mi sang khazakwa somli pakwa la ommekin shikai zinga nun na chan mi somni pathum an om to bokani Khatizong ka Serchhip Vangkhua kan ti chuah thei chu ni e